ka chanela ka lo lom le vek chewa tun chuma chuan Bawngthin tui le ol sam taka kan dan kan en ho le don ani Bawngthin hi kezi khat ania karun siam tur hi chuan arang atuam tu kha kan pe vekang kan hi kanga ti hian atuam tu kha kan pe zo huna hian ti hianin kan chanang apan deuh hlekin kan chananga chuanin alen lampo hi lian ve deuh hlekin kan chan don nia kan chan zauta a hei kan huang hianin a cha lawa apana halai taka khang ka zai phel zela Bawngthin kha chuan ti hian fai takin kan silanga voi ni ka silani kan du ang to ka kan silfai nuwa bola kan da anga bong nute vot kan leilu tang bong nute hian minute somthum kan chia dona khami kan chia chung khan adu tan chuan fridge a da thaya fridge da lo po hi apoi chuang lawa keipon fridge ka da chuang lawa ni minute somthum nuwa chuanin kan Bawngthin chia kha kan la chhuak anga bol lo kan man tur te kan lo pol chan to ang chia al tur to kan alanga red chilli powder fian te khat kan telang garam masala fian te khat kan tele bokang hemi ka fian te man hi teaspoon jok ve ve kha ka mangani chuan hei hi uluk dewin kan me polang kan me pol nuwa hianin hei asira hianin maida le corn flour fian te ni le achan ve kha ka chaw pola chuta chuan ti hian kan Bawngthin kan tur kha kan zu chiang maida le kan corn flour chaw pol hi rwal taka kai theinan khan ti hian i ngun dewin kan chi anga kan zu tat dwal don na kan zu tal tha don na tha dewin kami kan tal zo vek nuwa khan thirbela tel kan chuang sa anga chuan Bawngthin kha kan thlak to ang gas hi alai hola ka da chuan minute som kan kang don ani akha tokin kan chocolate reng don nia rwal taka min theinan khan akha tokin kan chocolate kan chaw le reng kha angai ani minute som kan lo kang ta hei minute som nuwa chuan alo min ta a ti hian kan la chhuak anga adang po kha ti khan kan kang le zelang hetianga Bawngthin siam hi atui ka ti emema hetianga Bawngthin kan hi o atui ka ti emema apon lampang hi corn flour le maida kan chi awang khanin aram de umeka kha khan ati tui zwal ka tia lo siam ve chin ula tuin ti ve nge ka ring
mini som kan lo kang ting le ta a kan thur chwa kang o hei Bawngthin chu kan lo kang min ta a ti hianin kan hmu ang hianin hei a mel po moya ama hi a min tha em a atui em a arim te po hi atui lu tu kani a thei chuanin lo siam ve le che ula siam har salu tuklawa bol ho han hau tak le mu han har salu tuk tur kha kan mang lem lo boka tun chuma Bawngthin karon kan dan hi atui ke ti em a nangi pon lo siam ve ula tu in ti ve nge kha ka bai se ni chuan ka video te min en saka ka channel min subscribe tu te zong zong chunga ka lo me ma thinlung takin lom thu ka soi mol mola min la subscribe ve lo te pon khongai taka min lo subscribe ve turin kan som bok chewa chuan ka video te thattok lo na le soi sel ngei na ra ang chi te kha omani chuanin comment lama khan in thlasung ho lawa min lo she turin kan ngen le bok cheu ni a thei chuanin ka video te hi min lo like sak ula comment te po kha min lo nu chha sak don nya chuan kan Bawngthin kan chu atui nge tui lo te kan ei chin ang o tui lutuk arim tui box se ma kho hi hei min tha em a in lo siam ve nge don nya ole tun chuma video karon siam thei chu he ti zong hi ni le phosela video le beka kan zawai in ei tur tui tak tak tenen kanin mule cheu don nya